primary zirlai zong te inzivain chi bai vek ule vo ina zirna hun zirlai zirna hun thate kan nei le a avoina chuan zirlai somthum pathum na kan ziranga chulni phasa khan zirlai somthum pakhatna chung ko thian ti kan zira chuan zirlai somthum pani nei enna na ni wangin I kha ka chu shan pai kan zir lawanga I zirlai somni panga na tanga zirlai somthum pakhat na kha I kan lo ti to sa tang khan kan lo enanga kan lo en mai nga tha ome voina chuan zirlai somthum pathum na u naute ngai dam thu ti kan zir don ani Bible chang chiar tur hi mathaya bung som parok chang som ni pakhat le ni ani a in lama maning kan lo chiar thawanga thange voina kan zirlai na min ko hmu tum chu voi tam tak kan in ngai dam ton tur ani ti ani voi tam tak kan in ngai dam ton tur ani ti kha voina kan zirlai min ko hmu tum chu ni una inkara emo thiante inkara emo rongbol puite inkara emo in sia thiam ton lo na om phau thin ani adik jok ni in chu na te in sia thiam ton lo na te changtam jok ni du na wang te hian una inkara in hmu thiam lo a ol khop maya midang ne na kan ti hau thailain una inkara thil ti hau hi a har sa em ani unaw in hawa in swalei pathian na phal lawa thil in chu wanga in hnalte ol em a ngai dan in han lo wanga in hnalte chu in tha thlen tuwa mang thiam ila a tha hle ani peter chuan I swa hne na han I zona maksak deu mai zota lalpa ka una win ka chunga thil ti swa sela voi engza nge ka ngai damang voi sari thleng em ni niang atia la li swa chuan peter hne na chuan voi sari thlengin ka ti lawa che voi sari mun som sari thlengin ka ti zo ka che atia voi sari mun som sari chu voi zali som ko ani a hei hiam voi zali som ko che kan ngai dam tur ati ina ani lova unaw pian puite unaw rongbol puite rin a kan unaw de chu engpoin kan chung engang point kan chunga thil lo disol thin ma sela ngai dam na na ya voi tam tak ngai dam non turin min ti zo kani pathian ngai dam na chuan top chen na nei lawa unaw te in haw lawa thilan ti sol point thataka in shil tona ngai dam thei chu ngai dam zel turin min du zo kani pathian khonga ina kan chan mek lai hian pathian chuan kan sual na le kholo na te chu voi tam tak min ngai dam to a pathian ngai dam na chuan top chin nei lawani ka ngai dam to a bak chu thei lo ti in pathian hian kan chunga ril ru apu ve ngai lawa pathian ngai dam na chuan top chin nei lawa pathian ni min ngai dam non fau thin ang hian kan laka thil sual ti thil sual ti tu te kan ngai dam ve thin tur ani mi in pathian mit muin thil sual atia pathian hne na ngai dam adil chuan pathian in lo ngai dam thin ani no pang emo puitling emo pitar le putar po ni se thil sual ti thei ve kan ni a kan ti that nu po in kan lo ti sual le thei thau thin ani voi tam tak kan ti sual nu po in min lo ngai dam du renga pathian ngai dam na changtu te hian midang te kan ngai dam ve fo thin tur ani mi ngai dam thei la chuan pathian in ngai dam thei bing lawang che kan chung kwa thil ti sual tu te ngai dam hi una inkara omzel ro se ti thleng kha ni avoina kan zir lai chunga kan zir thei jin chu voina hi kan zir lai min ko hmu tum kan ti kha voi tam tak kan in ngai dam ton tur ani ti ani kha voina kan thuwan chu lukabung so pakhat chang li ni a kan lo chiaranga kan sual te min ngai dam ang che keini po in kan englo ba te zong kan ngai dam thin ani yani tuna chuan zona le chhana te kan lo ngai hawanga uluk takin kan lo chin chha don ania zona pakhat na ngai dan in an lo na awanga in hialna alo hlok jok thei dan kha enge ti ani a chhana chu thil tha thlen tu a man thiam ti ani zona pani na iswa hne na unaw thil ti swal ngai dam zat tur zo tu kha tu nge ni chhana chu petera zona pathum na voi eng za ta tam nge ngai dam tur ti kha chhana chu voi som sari mun som sari zona palina tu te nge pathian in ngai dam thin kha chhana anhe na ngai dam dil tu te pangana unaw inkara omzel tur kan ti kha enge ni chhana chu kan chunga thil ti sual tu te
ngai dam hi unau inkara omzel ro se ti ani ole khati song kha voina kan zir lai kan zir thei chin chu ni a kan zir lai kan zir te lalpan kan za tal man min som sak theu ro se